Greg Boyer hi July ni 19, 1981 khan a piang a, unau mipa pianpui pahnih a nei a, a naupan lai atang rengin mi zaidam tak a ni a, he a ze mawi tak leh tha tak hian a puitlin thlengin a kalbosan ta lo a ni. A puitlin hnu hian khawl chhe siam lam a tui hle a, amah pawh hi mechanic thiam tak a ni nghe nghe a ni. A nupui hmasa nen fa pakhat Lily an nei a, mahse a nupui nen hian eng eng emaw harsatna avangin an intha then ta a. Greg-a hian amahin an fanu Lily hi an kawl zui ta a ni. Greg-a hi kan sawi tawh angin pa tha tak, zaidam tak, tanpui ngai a hmuh apiang te chu tanpui nghal mai duh mi a ni a, amah hrechiangtute pawhin an fak hle mai a, sawiselna tur an neih loh thu an sawi thin hial a ni. A fanu Lily tan pawh nu leh pa nih a tling a, a fanu pawh hian a ngaiin a pa hi a chhuang hle a, nu tel lova enkawl ni mah se, pa tha tak a nei avangin Lily pawh hian hreawm a ti ngai lo a ni. A pa hian a duat em em a, a tana tha tur engkim a ngaihtuah sak a, mi fate awt ngawih ngawih a awm chu a hlauh ber a ni a, chuvang chuan a theih anga thain Greg-a hian a fanu hi a enkawl a ni. Kum 15 chhung zet hlim taka an pa fa an awm laiin Greg-a chuan a kawppui awm mi a chhar thar ve leh ta a, a hming chu Janelle a ni. Hun engemaw chen an inzui hnu chuan inneih zai an rel ta a, Hna pangai tak thawk an nih ve ve avang hian an nitin khawsak pawh a nuam a, Michigan-ah hmun zau tak leiin an khawsa zui ta a ni. He hmunah hian an nupa an tui zawng tak silai kah chu a kahna hmun te siamin an hlim dun thin hle a ni. Greg-a hian silai a lawm hle a, silai pawh eng emaw zat a kawl nghe nghe a, an hun awl neiah an nupa hian an nuam tih dun em em silai kah te zirin an inthemthiam siak thin a ni. Fapa duhawm tak Jason-a an nei zui ta a, an nupa pawh an hlim viau a, tu dang an ngai bik lo a ni. Hun a lo liam zel a, Greg-a te nupa pawh kum li lai an lo innei ta reng mai. A tira nupa hlim tak, inngai tak leh inkawm ngeih tak an nihna te chuan zawi zawiin mual a liam san thung a, an inkarah neuh neuh an nei chho tan ta a, nupa hlim tak ni thin kha an chhungkaw boruak a rit chho ta hle a ni. Kum li a ral meuh chuan innei chhunzawm thei an ni ta lovin Greg-a chuan a hre ta a. Hei vang hian inthenna tur lehkha a siam ta a ni. Hei bakah hian an inthen a nih pawhin an fapa chu thu zawk awm lo a, thuneihna ang khat neia enkawl chhunzawm zel turin rawtna a siam ta bawk a ni. Chutia inthenna tur lehkha pawimawh te an tihfel zawh chuan Greg-a pawh indanga insawn mai lo chuan anmahni inhnuai gun room an tihah chuan a chhuk a. Chutah chuan a parol zui ta a ni. Hetia an intha then hnu hian Janelle-i pawh a hnathawhna hmunah nitin kalin chhuna'n inah lunch ei turin a haw thin a, a ei zawh hian a hna lamah kal leh mai thin a ni. February ni 14, 1970 pawh khan Janelle-i hi a tihdan pangaiin a hnaah a kal a, chhunah lunch ei tura an ina haw chu nidangah a haw nen a inang ta hauh lo mai. Nidangah chuan lunch a ei a, A ei zuah a hna a kal leh mai thin a, mahse hemi ni Valentine's Day erawh hi chuan an nupa kumkhua a an inthen hlenna tur a thleng ta a ni. Hemi ni hian police te chuan phone call danglam leh lungchhiat thlak tak Janelle-i hnen atangin an dawng a. Janelle-i chuan a pasal nena an intihbuai thu te, kut an inthlak thu te leh a pasal chuan silai a kah hliam thu leh Chumi hnuah chuan a pasal chu amah leh amah a inkah hlum zui ve nghal thu a sawi ta a ni. He thu an hriat rual rual hian police te chuan Greg-a te in lam an pan nghal a. An va thlen chuan Janelle-i chu a ban a hliam tuar chungin pawnah a lo ding reng tawh a ni. Janelle-i chu ambulance ah phurin damdawiin panpui nghal a ni a. Chutih laiin police te chuan an ina thil thlen dan chu an zir chiang thung a ni. Greg-a te chenna hmuna police an va luh hian Greg-a chu a lo thi fel der tawh a, a lu ah silai a kahna hnu hma a awm a, a lu atanga thisen nasa tak chhuakin khumah a lo let reng tawh a ni. Police te chuan ruang awm dan te, pawikhawihna hmun hma te an han thlir thuak thuak a, mithiam zawk te zir chian atan Greg-a te in chu an chhuahsan leh ta rih a ni. Janelle-i pawh a tukah damdawiinah thuneitute chuan thu an zawt fiah ve ta a. Thil thlen dan pawh a hma aia chiang zawkin a sawi ta a ni. Hemi ni hian lunch ei tura a haw chu a pasal nen a inhau thinrim a. A pasal thinrim chuan silai la in vawi tam tak a kap a. Vanneihthlak takin Janelle-i hi a banah chauh a kap fuh a, Janelle-i hlau lutuk chu a tlu a, a tukhum a sawh a, ni kaw hre lovin a awm zui ta a ni. A harh leh chuan a pasal chu khumah thiin a lo let reng tawh a. Hei vang hian Janelle-i chuan ni khaw hre loa ka mu kha ka thi emaw tiin amah leh amah a inkap zui ve ta nghal mai niin ka hria, a ti. Hei bakah hian a pasal chuan silai hmeh puah nan hian a kut ding lam a hmang niin a sawi tel bawk a ni. Hnuchhuitute pawhin uluk takin Greg-a thih dan chu an chhui chhunzawm zel a, thil pawh an hmuhchhuah belh zel bawk a. Heng an thil hmuhchhuah leh Janelle-i thusawi hi a inmil thei ta tlat lo erawh an rilru tibuaitu chu a ni ta a ni. Silai kah a nih atanga silai mu kal dan hrechiang em em thintute pawh rawih an ni ta hial a ni. Heng mithiamte hian Greg-a room-a silai kahna hnu hma te chu an han zir chiang a, silai mu kal dan pawh uluk takin an han zir chiang bawk a. Hei bakah hian Greg-a lu-a silai kahna hnu hma pawh uluk takin an han zir chiang bawk a. Mahse, an thil hmuh chhuah leh Greg-a nupui Janelle-i thusawi chu a inmil thei ta hauh lo a ni. Mithiamten an thil chhui chhuah atanga an ngaihdanah chuan Greg-a hi mahni a inkap ni lovin A nupui Janelle-in a kap hlum niin an ring ta a ni. Mithiamten uluk taka Greg-a te in lampang an chhui mek lai hian Greg-a nu leh pa bakah a fanu Lily te chu Greg-a te nupa chungchangah thu zawhfiah an ni bawk a. Greg-a fanu Lily chuan, Ka pa nupui hian a tir phat atang khan min ngaina lem lo tih a mitmeng atang leh a chetzia atangin ka man nghal mai a. A hnu deuhah phei chuan ka awm ve tih pawh hi a hre lo emaw tih mai tur khawpin min ngaihsak lo va, min en ngai lo va, ka biak pawhin chhan enah min en lo a, a kalna tura ka lo awm fuh palh pawhin ka sirah a kal tlang a, min hmuh awm ang hian a awm ngai lo hrim hrim a ni, a ti. Greg-a nu Sharon-i chuan Greg-a te nupa in fapa duam tak Jason an neih hnu phei kha chuan Janelle-i zia hi a danglam sawt hle mai a, An pa hi a chhungte lak atanga lak hran a tum niin a lang a ni. An inneih hma an inzui tirh khan Greg-a hian min inhmelhriat tir a, khami tum pawh khan min hnaih a hreh hle tawhin ka hria, min hnaih a hreh ngawih ngawih ni berin ka hria a ni. Fapa an neih hnu phei kha chuan Jenelizia hi a mak ka ti sawt hle mai a, a pasal chhungte hi min ngaina lo zual sauh a, kan hnaih ang tih a hlau ngawih ngawih ni berin ka hria, tiin a sawi a ni. Greg-a unaupa Chad leh a nupui pawhin Janelle-i an hmuh tir atang khan an rilru a dum zan lo tih sawiin, Greg-a hian an intawn tirh khan kan hnenah a rawn hruai a, min inhmelhriat tir a. Greg-a kha hlim em avangin rilru hmin zan lo chung khan a tha alawm kan lo tihpui mai a, chhungril kan rilru hmin zan lohna chhan sawi tur hre si lo khan kan awm a, kan hlauhthawn ruk ang ngeiin an nupa chu heti hi an ni ta a ni, an lo ti ve mek bawk a ni. Hetia an thil hmuh chhuah leh Janelle-i thusawi a inmil theih tak loh avang hian uluk leh zual zawkin thil thlen dan chu thuneituten an zir chiang leh ta a. Silai mu kal dan pawh uluk takin laser nen thlap an han en leh bawk a. Hetia uluk taka an zir hnuah pawh hian Greg-a hi mahni inkap hlum ni theiin an hre lo a ni. Hei bakah hian Greg-a hi vei khawr a ni a, silai pawh a kah reng rengin a kut vei lam a hmang thin a ni. Mahse, a nupui chuan a kut ding lam a hman thu a sawi si a, hei hi thil theih loh tluk a nih thu thuneitute chuan an sawi a ni. Hei vang hian Janelle-i chu a pasal thattu ngei a nih thu an nem nghet ta a ni. A fanu Lily pawhin a pa silai lawmzia leh a kah thiamzia sawiin, Ka pa khan silai a kap thiam em em a, hei vang hian Janelle-i kha kah hlum tum ni ta se, Khatiang room zim te ah khan a kah hlum loh ka ring lo tiin a lo sawi ve bawk a ni. Thil zawng zawng peih fel a nih hnu chuan court ah Janelle-i chu hruai a ni ta a, court ah chuan thu te zawh fiah a ni a, tichuan thuneitute lam pawhin an thil hmuh chhuah leh an thil zir chian te chu court hma an pharh ta bawk a, tichuan court chuan Janelle-i chu mahni pasal thattu ngeiah an puang ta a ni. An thutluknaah chuan Janelle hian a pasal muhil lai chu a lu ah silaiin a kap a. A pasal thih hnu chuan Janelle hian a pasal chu ama inthat anga lantir tumin an room ah chuan amah chuan silai vawi engemaw zat a hmet puak a. Tichuan amah leh amah chu a pasalin a kap niawm takin a banah amah leh amah an inkap zui ve ta bawk a ni. Hetiang thil a tih hnu hian Police te chu a phone a, Police te hnenah chuan a pasalin thah a tum thu hi a rawn sawi ta a ni.